bung som ni pakhat na chuti a khabem hula te chuan a chil la tiluang du tamaya chuti chuan a ki sa chuan a chia hlo te hne na chuan ente u mi a ani in threng sia enga tinge ka hne na in run thruai ni mi a katlak cham wangin em ni he mi hi a zia tilang tura ka ma a in run thruai ni he mi hi ka ina alo lut te lulang mo ati a bung som ni pani na chuti chuan davida chuta ta chu achuaka adulam puka atlanta a tin a unau tele apa te chung kwa zongin an lo hriat chuan chuta chuan a hnena an zuk kala tin mang anga piang te leibat neya piang te lungni lo na neya piang te a hnena chuan an kal khoma ti chuan an ho tua a omta a tin a hnena chuan mi zali emolai an omta a tin davida chuta ta chu moab rama mi spea akala moab lal hnena chuan pathian in thil minti saktur ka hriat ma lo chu kanu le kapa te I hnena lo omro se o ati a tin moab lal ma a chuan a hruaya ti chuan davida chu kulbinga a om chung zong chuan a hnena an oma tin zol nei gada chuan davida hnena kulbinga chuan om rengsu chuakla zudai rama kalro ati a chuti chuan davida chu achuaka heret ngo a chuan aluta a tin sola chuan davida le a hnena omte chu an muta ti alo hria a sola chu gebea a rama khua a tamaris thing hnuaya a feikengin a thu a tin avela chuan a chia hlo zong te chu an dinga tin sola chuan a kiang vela ding a chia hlo te hnena chuan nangni benjamin mi te u ngai tharo u jesai fapa chuan lo tele grep huan te a petreu don che u in a sipai sang ho tua te a sipai za ho tua te siam vek don che wem ni in za in mi phiara ka fapa in jesai fapa hne na thu a thun ka hne na tilang reng in om lova ka fapa in ka chia hlo hi mi do tur le voin ni te po a mi chang tura fui thu ka hne na tilang in om lo ni ati a chuti chuan sola chia hlo te kianga ding edom mi doe ka chuan a changa jesaya fapa chu nop khua a hitupa fapa a hi meleka hne na local ka muwa tin ani chuan lalpa aron saka eitura pe a tin Philistia mi Goliath ha khandai apebok ati a chuti chuan lal chuan a hitupa fapa puithiam a hi meleka le apa chung kwa nop khua puithiam omzong te chu a ko tira tin sola chuan nang a hitupa fapa longai tharo atia tin ani chuan kapu heta hi ka ome atia tin solan an hena changle khandai te lo pea lalpa te ron sakin voinnia ati anga midau turle michang tura enga tinge nangma le jesai fapa hian mi phiar velni atia chuti chuan a himeleka chuan lal chu achanga lalmak pa imiron berthin in chung kwa a miza om davida ang renga mirin om hi ichi a hlo zong te zinga tunge om voin hi pathian ka biak ron saktran ni emni anilo lal chuan a chi a hlo emo kapa chung kwa te reng emo min pu lul su se ichi a hlo hian heng thu zong hi a engama ka khelovani ati a tin lal chuan a himelek ithinge ngei turani nangle ipa chung kwa zong tenen ati a tin lal chuan akiang ading sipai ten hena chuan le hoi ula lalpa puithiam ho hi thatro u davida lama antranga atlan bo ti khereng sia kanne na an soilo wangin atia nima sela lal chia hlo te chuan lalpa puithiam te beiturin kut anlek du lova tin lal chuan doe kanne na chuan nang le hoila puithiam te hi beiro atia tin edom mi doe ka chu ale hoya puithiam te chu abeya
chumini chuan puanzai sin puithiam korha mi somriat le panga athata tin nob puithiam khuwa chu khandain abeya a meya pa in no pangle nute hnelai te lamin bong te sabeng tung te beram te nen khandain asat luma tin a hitupa fapa a himeleka fapa te zinga pakhat a ming abia thara chu atlan chuaka davida hnena atlana tin abia thara chuan solan lalpa puithiam te atha thu chu davida arhila tin davida chuan abia thara hnena chuan edom mi doega chuta a omni nge khan sola khil nge yang ti khresa rengani ipa chung kwa zong te chu keima awanga thi an ni a nang chu ka hnena omla lausu keimi tha tum chuan nang po tha an tumang che ka hnena I omero chuan I himang ati a bung somni pathumna tin ngai te Philistia mi te chuan keila khua an beya hruya bu te chu an lak sak vek mai ti Davida chu an rila ti chuan Davida chuan lalpa chu chung Philistia mi te chu ka zuk beyangem ti in arona tin lalpa chuan Davida hnena Philistia mi te chu zuk beila keila khua chu zuk hum himro ati a tin Davida mi te chu an hnena ngai te Zudai rama chung po hian kan hlawani a keila khua zuk kala Philistia sipai te zuk bei chu awahlau omle zual om ve anti a chuti chuan Davida chuan lalpa chu aron le a tin lalpa chuan a changa a hnena thola keila khua chukro Philistia mi te chu ikuta kape ange ati a chuti chuan Davida le ami te chu keila khua an kala Philistia mi te chu an zuk beya an ran te chu an lak saka an that chiama chutiang chuan Davidan keila khua mi te chu ahum himta a tin heti hi ania a hi meleka fapa abia thara keila khua Davida hnena tlan lai khan puithiam korkenga chukthla ani a tin keila khua Davida chu akalti sola an thrila sola chuan pathianin ka kuta apeta ani chu kulkongka le akal na nei khua chuan lutin a in khung ta sia ati a tin sola chuan mi zong chu in do turin keila khua zuk beya Davida le ami te zuk hual turin a ko khoma tin Davida chuan solan achunga thil thalo suang tu ti chu alo hria a puithiam abia tharan hena chuan puithiam korkha hanlate khai ati a chuti chuan Davida chuan o lalpa Israel te pathian sola chuan keima awangin khua chuti cheturin keila khua chuan lo chuka tumti ichi alo hian ka hretlata keila khua mi te hian akuta min pe angem ichi alo in kalo hriat ang chuan sola chu lo chuk donem o lalpa Israel te pathian khongai takin ichi alo hi mi hrilang che ati a tin lalpa chuan alo chuk don ati a chuti chuan Davida chuan keila khua mi te chuan keile kami te hi sola kuta min peangem ati a tin lalpa chuan an peang che ati a chuti chuan Davida le ami te zaruk emolai chu an thova keila khua ta chu an chuaka kalnarem changlai pianga chuan an kalta a tin Davida chu keila khua ta atlan chuak ta ti sola an thrila ti chuan tho chua athul ta a tin Davida chu thalera kulbinga te oma zif thalera tlang rama a tarenga tin sola chuan ama chu ni tin azonga nima sela pathianina kuta apelova tin Davida chuan ama ti hlum tumin sola chu alo thok ti ahria a ti chuan Davida chu zif thaler ram hnuaya a oma tin sola fapa Jonathan chu athova ram hnuaya Davida hnena chuan akala pathiana akut ati chaksaka tin a hnena hlau hausu kapa sola kut chuan azong chuak lawang che Israel telala I omanga kei idot tu kani ang chu po chu kapa sola hian a herengani ati a
tin an pahnih chuan lalpa hma thu an thlunga tin Davida chu ram hnuaia a om renga Jonathan chu a in lama a hota a chuti chuan Zip mi te chu Gibea a Saul hnena an han chowa Davida chu kan hnena ram hnuai kul binga thaler chim lampang Hakila tlanga abiru renga ni lomni chu wangin olalpa inun na in lo chuk adu thu samang nge chuan lo chuk to la tin ke ni lo ti ve tur chu lal kuta ama lo hlan chuani ang anti a tin sola chuan lalpa chuan mal som cheuro se nangni ho chuan mikhongai hle ani kal ula vachian le zual ula nu ma vachui ula chuta ahmutu po vachian felle te ro u fingvervek takin thil ati thin ti min thrilani chu wangin abi ruk na mun zong te hrediam vek ula tin ka hnena local le nge ula ti chuan in hnena ka kal ve don nia tin heti hiani anga he rama om phot chuan zudami sang tam tak zinga ta chu ka zong chuakang ati a tin an thova sola kalma in zifa chuan an kalta a nima sela Davida le mi te chu thaler chimlam araba a maon thalera chuan an oma sola le ami te chuan an zong tranta a chu thu chu Davida an thil chuan maon thaler lungpui pan chuan a chuaka chuta chuan a om tarenga sola chu tlang le lampanga akala Davida le ami te chu tlang le lampanga chuan sola hlavin man mo takin an kal boka sola le ami te chuan Davida le ami te chu an man teu to hle a nima sela sola hnena chuan man mo la local ro Philistia mi te chuan kan ram man ron beyani ti in zual ko alo thenga chuti chuan sola chuan Davida a chu akir sana Philistia mi te beitur chuan akalta a chu wangin chumi mun chu sela hamalekoth antita a tin Davida chu chutata chu a chowa engedi kulbinga te chuan a omta a bung somni palina tin heti hi ania sola Philistia mi te ava lo ho chu ngai te Davida chu engedi thalera a ome ti in an thrila chuti chuan sola chuan Israel mi zong te zinga ta than thiau mi sang thum a hruaya sathar te chen na lungpui zing lama chuan Davida le mi te zongin an kalta a konglaka chuan beram huang puk om na hi avathenga tin sola chu inthiar filim turin avaluta Davida le ami te chu puk chung ril lama te chuan an oma Davida mi te chuan a hnena ngai te lalpan i hnena ngai te imel ma chu ikuta kape anga achunga tha iti angin tiang che ati ni kha ani tak hi anti a chuti chuan Davida chu athawa arukte in sola puan fem chu avahlepa naki na chuan sola puan fem avahle chuan Davida ril ru chu achun ta hle a ami te na chuan lalpa riak thi ani ti hrareng chung sia achunga kut thoa lalpa riak thi kalalpa chunga he thil ka ti hi a om lo top mai ati a chuti chuan Davidan chung thu chuan ami te chu a khap beta sola beitura an tho chu a phal talova tin sola chu pu kata chu a chuaka akal le ta a ahnu loka chuan Davida po chu a thova pu kata chu a chuaka lalpa kalalpa ti in sola chu a auzuya tin sola a han le hoi chuan Davida chuan maya le si in chibai abuka tin Davida chuan sola hnena ngai te Davidan ichiatna azongani tia miten inhena an soi chu enga nge I oi thin ngai te voina hian lalpan pu ka hian ka kuta ahlan zia che hi imit nge in imu a then khat chuan tilum tur che in min nora nima sela ka zu achia kalalpa riak thi anisia kati a chu chau po nilovin kapa ente
hei ipuan fem po ka ken reng hi ipuan fem ka hle thei sia ka ti hlum lo che a hian ka kuta hian thil thalo le bo chiat na a om lo ti le ka nun na lak tumin mizong ma la ichunga ka sual lo ti hrenge ngei ro khai lalpan nang ne na kan chung thu hirel sela tin lalpa chuan ilaka phuba milak sakro se ma se ke chuan ichunga kut ka thlak lo rengang man lai thu fingin misuala tangin suala lo chuak thina atia nima sela ichunga kut ka thlak lovang Israel lal chu tu zongin nge alo chua tunge I wi thison wi hli lek chu wangin lalpa chu ro rel tu ni sela nang ne na kan chung thu hi titlu sela mingai tu sakin mi soi pui sela ikutata mi chan chuak ro se atia tin heti hiania Davidan sola hne na heng thu hi asoi zo chuan sola chuan I o eloni ka fapa Davida atia tin sola chu achua mevin atrapta a tin Davida hne na chuan ke ai chuan I fel zok em ani nang zongin ka chunga thil tha iti a ke ro chuan thil thalo ka ti ani tin voina hian ka chunga thil tha iti zia iti langani lalpan ikutami pek poa miti hlum lova hian mi in a melma mu ang sela him takin achua du angem chu wangin voina ka chunga I thil ti a hian lalpan thil tha in rul chero se ngai te lal ilaninge donani ti ka hreta chu wangin ka hnuwa ka thla lo om tur te chu ti boral lo tur le kapa chung ko zinga ta ka hming ti bo lo turin lalpa hmingin ka hnena chia chamro khai atia chudi chuan Davida chuan sola hnena chia achamta a tin sola chu a hota a Davida le ami te ro chu kulbinga chuan an chowa anin ko khoma an tra a rama khua a ina chuan an phumta a tin Davida chu athova paran thalera achuka maon khua chuan mi pakhat a oma a khosak na chu karmel tlanga ani miro pui tak ania beram sang thum le kel sang aneya karmel tlanga chuan a beram mul ameta chumi ming chu nabala ania anupuya ming chu Abigaili ani chu meichia chu bengwar tak mel thatak ania amipa ero chu mito khir tak le sual tak ania kaleba tha ani tin Davidan thalera tang chuan nabalan aberam mulamet ti alo hria a ti chuan Davida chuan tlangwal so matira tlangwal ten hena chuan Davidan Karmel tlanga han chho ula nabala hena han kal ula ka hmingin chibai han bu kang cheu tin minei nung taka hena chuan heti hian han soyang cheu ichunga te ichung kwa te chunga te inei zong chunga te thlamuan na omro se iberam mul imet ti kalau hria a iberam veng tu te chu kan hnena an thina an poi eng ma kan khoi lova Karmel tlang an chung rengin an eng ma an chan lova itlangwal te zot la an thril mayang che chuti chuan tlangwal te hi lo khonga yang che arem chan ni takin kan lo thlengani hi inei ang chui chia hlo te le ifapa Davida hi lo pete ang che ati vatiro u ati a tin Davida tlangwal te chu an vathlen chuan Davida mingin chung thu zong chu nabala hna chuan an soya an ngoi santa a tin nabala chuan Davida chia hlo te chu achanga Davida chu tunge monile Jesaiah fapa chu tunge monile tun lai hian chia hlo pu te tlan bo san mang an tam maya ka changte ka tuite le ka beram hulmet tu te ta na sa ka tal te chu tu te nge an ni po hriat hleilo te ka pete lulang mo ati a chuti chuan Davida tlangwal te chu an leta an kir le a chung thu zong chu an hrila tin Davida chuan ami te hna chuan
in khan dai pai theu ro ati a tin an khan dai an pai thewa Davida po in a khan dai apaya mi zalila in Davida chu an zui chowa tin mi zanhi chu bungrovengin an oma tin tlangwal pakhat chuan nabala nupui Abigail hena chuan ngai te Davida chuan thalera tangin kan pu chi baibuk turin mi aron tira ani chuan alo hawa nima sela chung mi te chu kan chunga an thahle maya kan poi engma an khoi lova phula kan omlaya kan ho chung zong song khan engma kan hlo lova beram venga an hnena kan chung zongin chun le zan kan tan kul an ningot maya chu wangin enge iti don ngun takin ngai to te khai kan pu chunga le achung kwa zong te chunga hian thil thalo ti tum an omani ani la hi a belia la fapa khopa tu ma biak thailo ani sia ti in asoya tin Abigail chuan man mo takin changhlom zani nen beram panga chum tura peidiam nen vaibuk nga nen grebra phoro bor za nen theipui hlom zani nen ala khoma sabeng tung aphurtira tin achi a hlo tlangwal ten hena chuan kama a local ta zel ula ngai te u karon zuyang cheu ati a nima sela apasal na bala chu a hril lo ti chuan chu tiang chu ani a sabeng tung chunga chuan a chuanga leise kota a chuk lain ngai te Davida le ami te chuan an ron pana ti chuan an in tok ta a Davida chuan a engma a hlo nan thalera he pa nei zong te hi a thon mai ka ven sak alo ni nge hile thil tha chu thil thalovin mi thung rul tamai si a naktuk zing kho en thlenga ata zong zinga mi panau pang pakhat chau po ka zu vai chuan pathian in Davida melma te chu ati ti in tiro se chu ayana sa po in tiro se ati to si a tin Abigail chuan Davida amu chuan a sabeng tunga ta chu a chuk thuaya Davida ma chuan a hmaya leisi in chibai abuka tin akebula chuan a bok khupa keiman kapu keima nge in kholo na chu ka hlo mayange tin ichi a hlo nu hian I beng hriata thu soisela ichi a hlo nu thu soi chu khongai takin ngai thak sakang che kapu belialami nabala chu enga ma ngai su khai a ming ang chia hi ani a nabala ti taka a ani hi kei ichi a hlo nu hi zongin kapu tlangwal ron tirte chu kalo mulawani chu wangin tuna hian kapu lalpa nun na le inun na chalin ka soye lalpan thisen chua lo tur le ikuta phuba la lo turin asiam si chia I mel ma tele kapu that lo na zong tu te chu nabala ang ni mai ro se tin hei kapu ta nai chia hlo in lom man karon ken hi kapu ron zui tu tlangwal te hi pek ni ro se I chia hlo nu sual na hi khongai takin ngai da mang che lalpa chuan kapu chu chung ko nget tak adin sak nge yanga kapu chuan lalpa in dona te ado pui si a idam chung zongin nangma chuan sual na reng mu tur a lowang nangma tur le inun na ti bo turin mi te lo thokma sela kapu nun na chu lalpa I pathian ne na nun na tel zinga tel ani anga I mel ma te nun na ro chu virvom phana vom ang dain avom bawang tin heti hiani anga lalpan ni chungchang thua athil thatiam ang zong kapu chunga ati huna Israel telala asiam hun che chuan achan omlova thisen I chua lova kapu chuan phuba ilak heklo hi itan lungai na reng ani lovanga kapu tan lungdi lo na reng ani heklovang tin lalpan kapu chunga thil tha ati huna chuan ichhia hlo nu hi hrerengang che ati a tin Davida chuan Abigail hena chuan voina milo muak tura tir tu che lalpa Israel te pathian chu fakin omro se
tin irem hriat na chumal somin omsela tin nang thisen chua thiam lo chan na laka mi hum tu le keima kuta phuba lalova misiam tu chu mal somin ombok che nang chuan milo muak thuai su la chuan lalpa Israel te pathian nun na chalin ka soye naktu kho en thleng chuan nabala chu no pang pakhat chau po ka zu saklo topang ati a chuti chuan Davida chuan athil ron ken sakte chu ala a tin a hnena chuan thamuang takin I in lama ho chhota la tin I thu chu ka oya idil chu ka pom sak ache o ati a tin Abigail chu nabala hnena ahan kala tin ngai te a ina chuan lal ruai the ang main ruai lo the a arui hle awangin nabala chu ahlim huam maya chu wangin atu kho en ma lo chuan engma ahil lova tin heti hi ania zing lama nabala wain rui chu alo har chuan anupui chuan chung thu chu ahan rila aril ruwa mit tasula lung ang main alo omta a tin heti hi ania nisom nuwa chuan lalpan nabala chunga kut athaka athita a tin Davidan nabala chu athiti ahan riat chuan kaming chiat na tura nabala thilti laka misoi puya achia lo thil thalo tilova mikhap tu lalpa chu fakin amro se nabala thil thalo ti chu lalpan ama chung ngeya atlak tirta ani ati a tin Davida chuan Abigail chu anupuyata na vabeturin mi atira Davida chia lo te chuan Carmel klanga Abigail hnen an han thlen chuan Davida chuan anupuyata na hruai tur chein mintirani ti in ani chu an bia a tin athova amaya leisi in chibai abuka ngai te u in chia hlo nu hi kapu chia hlo te kesil tura chia hlo kani e ati a ti chuan Abigail chu atho thuaya sabeng tung chunga achuanga ahnung zui nula panga tenen chuan Davida mitirte chu anzuya anupuya a omta a Davida chuan Jezri lami ahinoami alo nei to boka ti chuan anupuya an om tave ve a sola chuan afanu mikali Davida nupui kha galim khuami laisa fapa paltia alo nei tir to ani